Zaina kan thupui kha kan ngaihthlak tak ang khan kumkhua kan hnena awm zel a tiam tih a ni a. Chang chhiar tura ruat ngaithla ila, Mathaia bung 28na chang 16 atang hian a tawp thleng in i ngaithla ang. Nimahsela zirtir 11 te chu Galili ramah Isua'n tlang a ruat sakah chuan an kal a, tin amah an hmuh chuan chibai an buk a, thenkhat erawh chuan an ring hlel a. Tichuan Isua chu an hnenah a lo kal a, anni ho chu rawn bia a, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan kal ula hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng cheu pawm turin zirtir rawh u. Tin, ngai teh u, kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, a ti a. Khawvel tawp thleng pawhin kumkhuain in hnenah ka awm zel ang tih hi kan thupui chu a ni. Lalpan kan za tana thu malsawm rawh se. Amen. Le kan hnenah awm zel tiam kumkhuain kan dam chhung mai ni lovin chatuana kan hnena awm zel a tiamtu kan Lal Isua thihna leh thawh lehna kan hmang zo a. Chumi nghawng chu a thihna leh thawh lehna nghawng chu kan hnena awm zel hi a ni a. Good Friday leh Easter kan hman maiah khan a tawp lo a, nitin kan hnena awm a tiang tih kha kan program tlang zialna thupui a ni a, a inhmeh hle a ni. Hei mihring hian vengtu leh hruaitu kan hnena awm tlat min hruaitu tur hi mitin hian kan mamawh a. Mithiamte chuan mihring hi mimal tin hian nitin mai englai pawh hian hlauhna 300 chuangin min khuh reng niin an hria a. Retheih hlauhna te, hmingchhiat hlauhna te, nat hlauhna te, tuar hlauhna te, thih hlauhna te, kha khatiang hlauhna 300 chuang hian englai pawhin min khuh reng a ni. Mahni kan inveng a, damdawi te kan ei a, doctor te kan rawn a, ei leh in te kan insum a, kan theih tawkin Chhiatna la lo thleng tur la laka ta kan inveng a, mahse tumah hi ka inveng hneh zo lo. Kan na a, kan thi tho a, kan tuar a. Chuvangin min veng hnehtu englai pawh min enkawl a, kan hnena awm tur min vengtu, min venghimtu mitin hian kan mamawh a ni. Chu chu kan dam that lai hian mamawh lovin inhre mah ila, nakin lawkah harsatna kan tawhin min vengtu kan hnena awm tur kan mamawh a zual thin a. Chu tak chu sakhua lo pianna bul pawh hi a ni. Khawvelah sakhaw hrang hrang a awm. A lo pian chhan chu mihring hi amahin a nung zo lo. Hlauh a nei, mamawh a nei. A mamawh a hmuh theihna turin sakhua siam a ni a. Kan hria e hei zirlaite chuan Buddha sakhua hmuhchhuah dan chu Mu in ar an la a, ar an tre vawn vawn mai te Buddha hian a thlir reng a. Putar tiang hawl bawh bawh tar chak tawh lo naktuk lawka thi mai tur an hmuh chang te hian hring nun hi a vei ta em em mai a. Thihna laka vengtu Tuarna laka humtu leh vengtu mamawhin a inhria a. Kum sarih tal tap ram palai lengah a vah chhuah hnuah bo thing hnuai a awm laiin a thil zawn chu hmu chhuak tain a inhria a, lo fing var ta a tiin a hming hi a vuah hial a ni tih kan hria a. Sakhaw dang te pawh chutiang chu a ni deuh vek mai. Hei Hindu te pawh hian ni a, tuna kan piang hi lung a awi lo. Pian nawn leh kan ngai. Chuta tang chuan la pian nawn leh kan ngai, kan piang nawn, kan piang nawn anga, neiti neiti an ti a, Brahma kan lut anga, mi famkim kan ni ang an ti a. Tuna kan awm danah hian mihring hi lungawi pakhat mah kan awm lo a, vengtu leh hruaitu enkawltu mamawh vek kan ni tih kha chiang a. Greek hote pawh hian tun hi hun tha lo a ni a, hun tha chu nakinah lo inher chhuak dawn. Leiah hi chuan kan thlarau hi tan in a tang a, nakin erawh chuan chhuahin a la awm dawn tiin tuna lungawi lovin nakin an thlir a, Juda te pawh chutiang chiah bawk chu a ni. Sakhua hi chutiang atang chuan a lo piang a ni. Tichuan mihring reng reng hian chutiang chuan Pathian mamawh lovin inhre thin mah ila, kan han dam lo va, natna khuma kan han mu a, rei kan dam dawn tawh lo tih kan hriat chinah chuan Pathian thui kan in kan hrilh thei viau tawh a ni, kan ngaithla peih viau tawh a ni. Inkhawm duh hauh lo, tawngtai duh hauh lo te pawh hian Darkar tam kan nei tawh lo tih kan hriat chuan eng dang mah kan mamawh tawh lo, Pathian thu min hrilhtu tur kan zawng ruai tawh mai ni. Charles Darwin-a te pawh kha a thih dawn khan eng nge a mamawh? Mihring hi Pathian siam pawh ni lovin zawng lo chhang zel ang deuh hi khan a sawi a. Chu theory chu khawvela scientist ten an lo pawm laklawh tawh si a, a theory kha thih dawn chuan a ṭan ngam aw zawng lo. Pi haw pi Pathian thu hriltu a lam ruai a, a lo kal a. Hei pi haw, kei chu hetiang mi hi ka ni a, mahse he theory hi khawvel in a lo pawm hi a pawi ka ti a ni. Nipui in mi 30 vel leng ka nei a, tah chuan ka hote nen hian kan kal ang a, crusade min neihpui ang a, Lal Isua neia ka dam chhung ni hi hman ka duh ni, thih ka duh ni, a ti a ni. A tawp tak takah chuan Pathian be ngai lo te pawh hian Pathian kan mamawh thin. Vengtu kan mamawh thin. Natna khumah kan mu a, doctor ten damdawi i mamawh tawh lo tih ka inawm tawh lo. I duh duh ei mai rawh tia min chhuah tawh chinah chuan Doctor an tlawm zo a, damdawi a tlawm zo tawh a, mihring theihna zawng zawng kha engmah a ni tawh loh hnuah chuan tunge i bula awm a i duh ber? Han ngaihtuah la, a hriat mai awm e. Hei Aizawlah te ngei pawh hian inkhawm duh miah lo, Kristian a hming a ni si, chhiatni thatni a kohhran mamawh si, inkhawm ngaihsak miah lo ka theih tak emaw ti. Mi inkhawm kal lam hawng lam lo fiam zut zut a varanda thingpui sen no dawm chungin In inkhawm i inkhawm a, in lo haw ang ka inang leh reng, ringhlel nghal lo inkhawm inkhawm ngai lo tih a eng thaw lawm fahran a ke zungpui phut a fai fuk hlurh hlurh ho pawh hi doctor in entir se doctor in a i pumpui hi kan zai hawng a kan chhin leh tawp a zai tlak pawh ni tawh lo a hawng la i duh duh ei mai rawh damdawi leh engmah Awmze awm tawh lo an tih meuh chuan chawlhni zingah varanda ah Thingpui a rawn in leng a, inkhawm kal lam leh hawng lam hi a fiam zut zut tawh lo khawp ang kha pa khan. Enge sawi ang? Nu ho te, upa ho te kha men hrilh ula, inkhawm banah mi rawn tawngtai sak teh se a ti chuai raih tawh mai ang. Kalvari a tlanna ngai lo ang hian lei par lawm thin mah ila, a tawpah chuan Isua tho tho hi kan tluk luh lehna tur a ni lo thei lo va, vengtu leh hruaitu kan hnena awm atana kan duh thin chu Lal Isua hi a ni. Thomas Paine-a chuan Age of Reason a ziak a, Pathian a sawi chhia a, mithiam a ni a, khawvel a theh darh a, a lehkhabu ziak chu a lar hle a. A thih dawn meuh chuan a inchhir lutuk a. Age of Reason ka ziak hi ziak loh leh theih ni se, ziak loh leh theih turin Europe khawmualpui pawisa zawng zawng hian lei theih ni se, Europe khawmualpui pawisa hi ka ta ni se, ka lei duh ang ziak loh leh theih turin a ti ni. Mahse theih tawh loh. Khawvela fiamthu thiam Richard Pryor-a chuan a fiamthuhna Lal Isua te sawi chhe thin a, fiamthu thawh dan te hmang thin a. An thih dawn meuh chuan Europe khawmualpui aw America khawmualpuia bank zawng zawnga pawisa ah hian Isua ka mamawh zawk a ti ni. A hnena awmah khan bank an tangkai tawh lo, doctor an tangkai tawh lo, mi fing, mi lal leh hotu an tangkai tawh lo. Isua a mamawh tawh a ni. French mi Voltaire-a chuan Bible a hal a, Pathian anchhia a lawh a. A hmuh theih zawng zawng Bible hi tih bo vek a duh a. Tuna ra kum sawmhniah chuan Christianity hi a ral vek ang tih hi a au hla a ni a. A thi atanga kum sawmngah chuan Bible Society dah in kha Bible chhut nan an lei tak hlo asin ni. A ti fuh lo zet mai. An thi tur kha a mang ang lutuk a, Pathian a awm lo ti titu khan pawi ka tih ber mai chu Pathian a lo awm hi a ni ti leh si a ni. Chuvang chuan Pathian thu hi kan awih lo thei a, Pathian thu pawn lamah kan tlanchhe thei lo. Chuvang tak chuanin enge kan mamawh kan tih chuan englai pawh min thlamuantu, min tihlimtu kan hnena awm kan mamawh. Chu chu tunge kan tih chuan kan Pathian hi ni. Kan Lal Isua hi ni. Nichinah khan kan chhiar a, amah kan Lal Isua ngeiin kumkhua in in hnenah ka awm ang. A thlamuan thlak hle mai. Psalm 23 kan chhiar chuan Lalpa chu min vengtu a ni a, ka tlachham lo vang. Hriselna kan tlachham thei, hausakna kan tlachham thei, lalna leh thuneihna kan tlachham thei. Kan tlakchham theih hauh loh chu ringtuten Lalpa chu min vengtu a nia ka tlachham lo ang. Thil dang zawng zawng tlachham mah ila, Min vengtu Lalpa kan tlakchham loh chuan engkim kan nei a ni. Engkim kan tlachham lo a ni. Khawvelah hian engkim hi nei ila, hausa tawn tawn ni ila, khawvela lal ber ni ila, Lalpa nei si lo ila, engmah kan nei lo a ni. Chuvang chuan Lalpa chu min vengtu a nia ka tlachham lo ang. Israel bung 41 chang li ah chuan amah kan Lalpa ngeiin. Kei, kei hi a hmasa ber leh a hnunung bera hnena awm ka ni ti. A thlamuan thlak hle mai, kan hnena awm Lalpa. Mi aia hnunung fal nalh, mi kalsan tawh, tumah in min hmangaih tawh lo tia mi kalsan, mi en tleu nia ka inhriat lai hian i hnung hawi la, Lal Isua i hmu ang. A chhawm tlat che. Tuarna, tuar fal nalh, ka tuar ang hi min an tuar lo ang tia a hmasa ber tuar fal nalh a ingaih lai khan i hma en rawh, Lal Isuan i tuar kha lo tuar vek tawh, i tan a hmasa ber leh a nunung ber a hnen a awm hi ka ni. Chu chu kan Pathian thu ni a, chu chu khawvel mamawh a ni. Israel bung 41 chang sawmah chuan, Hlau suh, kei i hnenah ka awm. Mang ang suh, i Pathian ka ni si a ti. Chu chu nang leh ke tan kan Pathian thu tiam a ni a. Kan hnena awm zel a tiamtu, Hlau suh i Pathian ka nih hi, mangang reng reng suh i hnenah ka awm titu kha, lei leh van siamtu, kan tana thi a tho leh hi a ni. A va thlamuan thlak em ringtu nih hi. Israel bung 43 chang hniah pawh khan tui te in dai kai lai pawhin in hnenah ka awm ang. Mei in kal tlang lai pawhin a kang lo ang che u. Chu deuh deuh chu a thlamuan thlak. Hrehawmna, tuilian leh thlipui min nuaina karah khawvel hrehawmna leh tuarna in a min chi mup mup lai pawhin kan hnenah Lalpa a awm chuan a tawk a ni. Chu chu ringtute hnena Pathian thutiam a ni a. Psalm 46 chang khat kan chhiar chuan, Pathian chu kan inhumhimna kan chakna mangan laia tanpui vartu hnai reng a ni ti. Ringtute ni hlawh em em na chu mangan laia koh vat tur Pathian kan nei hi ni. Ringlotute chuan an nei ve reng reng lo. An mangan an mangan lai khan an manganna khan a tawp bawk mai ni, koh tur an nei lo. Keini ringtu te chuan kan mangan lai tanpui var chu hnai reng kan Pathian thutiam kan nei a. Hlaphuahtu chuan min thlamuan theih loh zan i hre ngai em? Vawi khat mah vawi khat mah. Kan hnen a awm loh chang ni a awm em? Vawi khat mah, vawi khat mah a ti a ni. Kan Lalpa hi darkar khat pawh, minute khat pawh kan hnen a awm loh chang ni a nei lo va, min thlamuan theih loh zan a nei lo va, chu chu kan Pathian a ni. Lawmthu i sawi ang u hnenah hian i fak ang u amah hi. Chu chu kan thlamuanna a ni a, ropui em em mai a, Sam phuah chuan a sawi zel a. Chuvangin a ti. Enge sawi zel? Chuvangin leilung hi lo danglamin tlang teitui finriata daih insawn mah sela, kan hlau dawn lo a ti. A tuite chu ri hum humin phul bulh bulh mah sela, a phone nasat avangin tlang tei nghing dur dur mah sela, kan hlau tawh deuh ang a ti lo, kan hlau chuang hek lo vang a ti. Engvang nge? Lui pakhat a awm a, chumi peng te chuan Pathian khawpui a ti lawm thin. Chu chu ni ringtute ni hlawhna chu Pathian kan hnenah awm, kei kum khuainin hnenah ka awm. Hei Roman Catholic ho hian Pathian kan hnena awm dana hi englo thu hian an ti a, vengtu van tirhkoh mi mal tin hian kan nen te a ni. Hei Roman Catholic hmingah chuan an hming bulah hming thianghlim an tia, an nei vek. Gabriela te, Mari te, khatiang Bible-a hming thianghlim kha an nei vek a. Rosary an awrh a cross hi hlauhawm eng emaw an tawh chuan an rosary awrh cross an hmet a, anmahni hming thianghlim an put a kha Gabriel ei ta se, Gabriel min tawngtai sak rawh an tia. Anmahni vengtu bik van tirhkoh kha an hming thianghlim a kha a ni a. Chu chu a tawngtai pui turin an sawm thin a, a thang reng khawp mai a. Chutiang chuan ringtute hian vengtu leh enkawltu kan nei a, harsatna leh manganna kan tawh pawhin ring lotute angin kan zam ve lo. Kan lungngaiin Belh tur nei loin kan awm ve lo. Chumi nghawng chu kan hnenah nitin Pathian a awm chuan engtinge kan awm ang? Enge nghawng tiah khan lut leh ta ila. A result chu thlamuanna a ni. Amah kan la Isua ngei pawh khan Zuala bung 14 chang 27 ah khan thlamuanna ka hnuchhe a cheu, keimah thlamuanna ka pe a cheu a ti a. Fate kan zinsan dawnin hei hi chawhmeh lei nanin lo hmang ang, hei hi ration khul nanin lo hmang ang, hei TV bill a in lo pe ang tiin kan zin chhunga'n khawsak theihna tur kan hnuchhiah a. Kan zin hlan pawn kan ngaihtuah miah lo. An khawsakna tur kha kan pe ni. Chutiang chuan kan Lal Isua hian vana lawn dawn khan enge min hnuchhiah? Thlamuanna ka hnuchhiah che u. Min hnuchhiah loh zawk thlaphanna te kan kawl ta tlat mai thin a, khawvel mite chuan. Min hnuchhiah lo zawk lungngaihna te kan ang kawl chuan kan kawl rei chuan a mang an thlak thin. Min thunhniah min hnuchhiah tak chu thlamuanna a ni a, thlaphanna manganna min hnuchhiah lo. Chuvangin eng pawh tawk ila, natna pawh tawk ila, kan cho ni loin thihna pawh tawk ila, Thlamuang takin khawvel i chawlhsan turin Lal Isua'n thlamuanna min hnuchhiah a ni. Chu chu a nghawng a nia kan hnena awm Lal Isua vangin. Korintho nih bungli chang kuah chuan Tih hrehawmin kan awm a, mahse kalsan kan ni lo a ti Paula'n. Kan chungah hrehawmna lo thlen pawhin Pathianin min kalsan lo. Kan bula awm reng a Hebrai bung 13 chang ngah pawh khan khatiang chiah khan a sawi bawk. Chuvangin hla phuahtuin Hmatiang hmuh lawk loh kawng hlauhawm a hnai thin. A hnai zawk chhan ram chun thlamuang rawh min ti. Kan hma hian hlauhawm a ni leh tunlai khawvel chu insawi thaihna ram a ni a, thim thuah hi a lo thleng dawn. Chutiang khatiang chuan Mizoramah tuarna a lo leng dawn, hripui a lo leng dawn tih te ah eng eng emaw hi kan puang vak vak mai a. Kristian te thurinah chuan hmatiang hmuh lawk loh kawngah hian hlauhawm lo hnai thin mahse thlamuang rawh min ti. Kan hma hlauhawm lo thleng turah hian ringtuten harsatna kan nei ve lo. Lal Isua'n thlamuanna min pe. Vawikhat chu Opheras an tih hian khawvela mi hlau mi dawi zep hlauthawng thin a nih avangin khawvela mi chak ber bulah hian ka awm teng, ka thlamuan theih nan a ti a. Mi chak ber nih a hriat bulah khan a awm ta a ni an ti. Mu chak, mi chak ber nen khan khawlai an leng ta a, mi chak ber khan hlau a nei tlat khan a hria. Opherasa chuan ramhuai hlau tlatin a hria. Ramhuai eng emaw an tih hian mi chak kha a khur dur dur mai thin a, e ka zui hi a chak ber aw zawng lo mai, hei aia chak ramhuai a awm a ni, ramhuai bulah ka awm mai thei ka ti a, ramhuai bulah awm leh tan te alawm Oferas-a chu. Ramhuai nen khan khawlai an leng leh a, ramhuai khan hlauh a nei tlatin a hre leh ta a ni. Enge hlauh ramhuai chuan hetia khawlai len khan Cross inphunna kiang an thlen ve leh khan ramhuai kha khur ta tlat mai thin a. E Cross bul kan thlen apiangin ka zui mi chak ber nia ka hriat ramhuai hi a khur a, Cross hi a chak zawk a ni ang a ti a. Cross bulah a awm ta a ni an ti. Chu Kraws bulah a awm chuan Isua bulah a awm tluk kha a ni a. Chuta rang chuan hlauh reng reng a nei ta lo a, thlamuangin a awm ta a, a thih ni a ban ta a. Opheras te kha a hming a thlak a, Christopher, Krista phurtu a tiin a hming kha a invuah ta a ni an ti. Vawilah hian keini pawh tun lawka thi a tho leh kha kan hnen awm zel tiamtu kha ni khat mah min kalsan lo va, minute khat te chauh pawh min kalsan lo va, vawiin thleng hian kan hnenah awm a ni. A tawp berah chuan chutiang taka kan Lalpa kan hnenah awm chuan enge kan bat kan tih chuan, A hnena awm turin i inpe thar ang u tih hi kan rawt duh a ni. Kan hnenah englai pawhin a awm, misual hnenah pawh a awm, zurui hnenah pawh a awm, tualthat hnenah pawh a awm. Mahse kha zurui kha kha tualthat kha Pathian a hnena awm reng mahse anin Pathian a hlat tlat si chuan a hnena awm Pathian kha chhawr tangkai thei lo ang. A dik tak chuan nang leh kei hian harsatna kan neih tam ve leh hian enge chhan? Tunlai chu ka mang ang lutuk, tunlai chu ka buai lutuk a, tunlai chu chutiang khatiang kan ti a, harsatna kan neih hian Pathian kan hlat zel a ni. Isua bulah harsatna kan ching fel ngai lo. A malin kan tuar a, Pathian kan hlat thin a lo ni. Engtin nge hla phuahtu khan a tih kha? Isua bulah hlauh tur a awm lo, engkimin a thupek an awih thin. Sachanna chu pa fel tak a ni a, a fate pawh hmangaih hle a, a fapa in a ring em em mai a. Hruia inzuan siakna in vawi khat chu an inzuan siak a hrui kha hnawk thin a, a tel tawp tawp a, a pa mar chunga va dah a, a tlan chhuah san leh a, a pa in a siam fel tawng tih a rin hunah khan tian a va let leh a, a pa siam fel sa kha va la a. Khatiang khan a pa kha ring em em a ni, a buai ve ngai lo. Harsat lainem zainah pawh hian Isua hnenah rawn thlen rawh. Lusun mang ngan na ni emaw, taksa dam loh na ni emaw, rilru lam buai na ni emaw, mahni hna ah leh eng eng emaw eng ang pawhin harsatna nei la, i mangan a hnen thlen la, anin a lo tanpui ang che. I phurrit zawng zawng te chu nghat la Isua ke bula ti. Chuvang chuan a hnenah inpe ila. Fapa tlanbo pawh kha a awmna hla lutuk vang a nia, vawk chaw kha it ni. A pa tlanbo san tawh a hlat tawh si a, a pa in a mamawh a thawn zel tawh si lo. A pa hnenah lo hawn khan puan tha ber, zungbun tha ber, pheikhawk tha ber a dawng mawlh mawlh mai a ni. Vawilain Pathian hlata awm te a hnenah hawng ila, kan hnenawm reng Pathian tan hian inpe thar ila, zungbun tha ber, pheikhawk tha ber, puan tha ber dawn tur a nei. Kan mamawh zawng zawng chhanna hi Lal Isua'n a kimin a nei a ni. Chuvangin Psalm phuahtu khan Psalm 73 chang 27 ah khan, Ngai teh, nangmah hlat a awmte chuan boral dawn si a. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Miten Pathian hlat mah se, mite inkhawm duh lo mah se, Pathian fak duh lo mah se, khawvelah hian tlan huai huai mah se, kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. I ti ang u. Pathian i hnaih ang u zainah hian vawikhat chu naupang pakhat hian a pa lehkha ziakna hmunah room-ah A va lut a, a pa in a lo hau a, Eng a che lo luh, hei ka buai chhuak rawh, eng ei duh a ti a, naupang chuan engmah ka duh lo ka pa a ti a, engmah duh si nung a ti lo luh chhuak rawh, hei ka buai lutuk. Naupang chuan ka pa i hnen a awm hi ka duh alawm a ti. A pa rilru a hneh hle mai. Engmah a duh lo, a hnen a awm kha a duh ni. Mama, ka hnen a awm ang che, a kuah hle hle a ni. Zaina hian eng nge kan duh ber? Kan hnen a awm Pathian hnenah hian i awm ang u. A hnenah i kir leh ang u. He Easter Sunday program tawp berah hian a tharin Lal Isua tan inpeh ila. Kan hnena awm Pathian hi a hnena awm turin Amah kan hlatna atangin kan vahbona atangin kir ila, Lalpa ka lo hawng bo tawh lo turin i ta awm reng turin Lalpa ka lo hawng i ti ang u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.